Tuna kan thu an sawi leh tur chu Mizoram mipui ten tunlai hian sakawlh hi kan buaipui em em mai a, hemi sakawlh chungchangah hian Pope chu sakawlh a ni tih zirtirna hi lo chhuak a. Tichuanin Pope chu han Pope han sawi ngawt pawh hian thenkhat chu an chim uai uai ang tih hlauhthawn awm khawpin kan sawi chhe nasa mai a. Amaherawhchu he thil hi a rintlak tak tak dawn em tih lo chhui ve leh thung ta ila, a hmasain Pope chu sakawlh a ni an tih ah chu Pope chu eng nge ni tih kan sawi phawt dawn a ni. Pope kan tih hian Pa tihna mai a ni a, tichuan Mi Thianghlim Petera chu Lal Isua'n Kohhran hotu ber ni turin a ruat a ni tih Bible-ah kan hmu thei a. Chung chu khawiah te nge kan hmuh lo ti ta ila? Lal Isua khan mi thisinga ta lo thaw leh khan hetiang hian thu a sawi, Simona hnenah, Nangin heng te ah hian kei min hmangaih zawk em? tiin zawhna vawi thum a zawt a. Ani chuan, Ka hmangaih che, a ti a. Tin a tawpah chuan, Lalpa, ka ngaina che tih hria, engkim i hria tiin a chhang a ni tih kan hriat tawh kha. Chutah chuan Isua'n engtin nge tih kha, Ka beram note te chawm rawh, ka beram puitling te enkawl rawh, a ti a ni. Tichuan beram zawng zawnga thuneihna a pe. Beram zawng zawng enkawl turin a kawva a nghat a ni tih a chiang a ni. A beram note te a chawm a, a beram puitling te a enkawl bawk chuan beram zawng zawng chungah thuneihna a hnutchhiah a ni tih min hriat tir a. Tichuan ringtu zawng zawng chunga Thuneitu hotu enkawl turin a lo buatsaih ta a ni. Tin, Isua'n engtin nge kawng dangin Petera hnenah thuneihna a pek kan tih leh chuan hetiang hian min lo hriat tir a ni. Petera hnenah hetiang hian a sawi, Simon, Simon, Setana'n buh thlei anga thlei theihna tur chuin i rinna hi a dil a ni. Nimahse, i rin a bo hauh loh nan ka tawngtai sak a che. I hawi kir leh hunah i unaute tinghet ang che, a ti a. Tichuan, a rinna chu bo reng reng lo tura tawngtai sak leh a hawikir leh huna a unaute nem nghet tu tu a lo nih si chuan Petera chu Apostol dangte aiin thuneihna danglam bik a pe a ni tih kan lo hre thei leh ta a ni. Tin, chu lovah chuan vanram chahbi te ka pe ang che, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a niang a, eng pawh i phel apiang vanah phel a ni ang, tiin Petera hnenah chuan thuneihna thil tih theihna a hlan a. Apostol dangten chanchin tha hrilh theihna an dawng a, baptist theihna an dawng a, chhang leh uain malsawm theihna thuneihna te an dawng a, chunga an Apostol dangtena an dawn zawng zawng dawng vekin a chuangin thil pathum a dawn tak avangin Petera chu Kohhran hotu ber ni turin Lal Isua chuan a ruat a ni tih kan lo hre thei ta a ni. Tin, chu Kohhran hotu ber a nihna chu a zirtirte pawh khan an ngai pawimawh hle a ni tih kan hmuh theihna chu Heng Bible ziaktu tena an ziah danah, Tin, Petera leh tirhkoh dangte chu an ding zah a, tiin tirhkohte thil tihah chuan kan hmu a. Tin, chutah, Tin, Petera leh tirhkoh dangte hnenah chuan Pute engtinge kan awm ve ang? tiin zawhna an pe bawk a. Tichuan, Petera hming chu an ziak hlang ta zel a ni. A chhan chu an hotu ber ni tura Isua'n a ruatna kha an thinlungah a nghet tlat a ni tih kan lo hre thei ta a ni. Tin, Isua zirtir dangten an ngaihdan dang kawng danga kan hmuh leh chu Galatia mite hnena Paula lehkhathawnah pawh khan kan hmu. Tin, kum sawm leh kum lia vei hnuin Tita pawh chu hruai ven Barnaba nen Jerusalem ah khan an kal a, hriattirna avanga kal ka ni a, a ti. Zentel te hnena chanchin tha ka tlang au pui thin chu engkim a bulah indawtin fel takin ka hriattir a. Anni chuan min lo khap a hnekin, Inpawlna kut ding lam min lo pe ta zawk a, a ti. Paula chuan Pathian thu a hrilh a, Petera te a hmain a lo kawm tawh a, ni 15 a cham tawh a. Chumi hnua chu hrilh a kum 14 a va kal leh khan Thlarauin a hriat tir dan angin Zentel te hnena chanchin tha a tlang au pui thin a chu Petera te hnenah chuan hriat nawn tir ve leh a lo tul ta a. Tichuan Paula hian a kal dawn hian min lo khap ang tih pawh a hlau ni hial awm a ni a, min lo khap a hnekin tiin a sawi a ni. Tichuan Petera te chu Kohhran hotu hruaitu atana Isuan a lo ruatna chu an ngaih pawimawh zia chu chuan min hriattir a, tin a Pathian thlarau pawhin a ngai pawimawh a ni tih min hriattir a ni. Paula kha hriattirna avanga kal a nihna kha tu hriattirna nge? Tuten emaw kal rawh an tihna ni lovin Pathian ngeiin a hriattirna avanga Jerusalem-ah khan kal a Petera te kha han kawm tha leh a ni a. Tichuan Kohhran hotu ah Apostol hun lai chang pawhin Isuan a ruatna hi an ngai pawimawh a ni tih a lo chiang a. Tin lehkha thawn lam han en leh ta ila, mi thianghlim pawla lehkha thawn kan en chuan chumi khaw tana lehkha thawn tih te, chu mi chu a thawn tih te kan hmu. Korinth khaw lehkha thawn te, Efesi khua lehkha thawn te, chutiang angin Timothe hnena lehkha thawn te, Tita hnena lehkha thawn te a ni thin a. Petera lehkha thawn erawh chu tute nge thawn kan tih chuan rinna hlu tak kan chang ang chang ve te hnenah a ti a ni. Chuvangin Apostol te rinna ang chang ve zawng zawng te tana lehkha thawn a ni a, chu chuan Kohhran hotu a nihna ngei kha a ti lang chiang em em bawk a ni. Chutianga Kohhranah chuan hotu ber a lo nih tak siah chuan chu Petera chu a tirin, Antueke khua Bishop-ah a tang a, chuta tang chuan Rome-ah a insawn a, khawvel pumpuia an rinna chu theh darh tur a nih avangin Kohhran hmunpui atan pawh tisa a khawvel hmun ropui ber khawpui berah chuan insuan a lo tul ta a. Tichuan Rome khawpuiah Petera chu Bishop-in a lo thu ta a. Tin chu chu ama lehkhathawnah pawh kan hmu a, a lehkhathawn tawpah chuan Babulon khua thlan nu hian chibai buk a che tiin a ziak a ni. Babulon an tih khan Rome khawpui sawi nana an hman a ni a, chuvang chuan Rome khawpuia kohhran hian chibai buk a che u tiin a lehkhathawn chu a ti tawp a. Chutiang ang chuan Petera chu Rom Bishop-ah chuan a tang a ni tih kan hre thei a. Tin, thurochhi atang pawhin Petera chu Rome-ah a awm a nih zia te kan hmu thei bawk a. Tichuan, Rom Bishop a lo in ta a. Tichuan, Petera aiawhtu zel Rom Bishop chu a kohna tan khan Pope tiin kan lo kohhranin a lo hmang ta a. Tin Pope ti lo pawhin tawng dang pawhin hotu pa ber tiin lo ti ta ila a la dik tho va, a pawimawh berah chu Kohhran hotu a nihna zawkah kha a pawimawh a ni. Tichuan Pope kan ti reng reng chuan Petera thut hmun luahtu Bishop apiang te kha kha a mi Kohhran hotu bera Kohhran a vanah kha a koh nan Pope tiin an lo lam thin a ni. Awle chu chu a lo nih si chuan engtin nge sakawlh a nih theih ang tih hi kan ngaihtuah tur pakhat chu a lo ni leh phawt a ni. Tin, sakawlh tih thu hi hetiang hian lo ngaihtuah leh ta ila, thupuan atanga kan zuk hmuh a ni a, tin chu thupuan atanga kan zuk en chuan thupuan chhuah Pathian chu tunge nih kan tih chuan awm tawh leh awm mek leh lo la awm tur a ni a. Chumi awmzia chu he thupuan chhuah lehkhabu kan tih hi awm tawh leh awm mek leh lo lam tur ziahna bu a ni tih kan hriat pawh a ngai bawk a ni. Chutiangin Pathianin Mosia hnena inpuan danah chuan awm tawh leh awm mek leh lo lam tur a tiin a inpuang lo va. Mosia'n, Tunge i hming? Aigupta ramah chuan va kalin i thuchah pawh chu va sawi ta ila, tun nge tir che min lo ti ang a, engtin nge ka sawi ang, tunge i hming? tiin a zawt a. Ani chuan, Awma ka ni, Awman min tir ti ang che, a ti a. Chutiang chuan Pathian chu Israel ho ten a hmingah Awma an lo ti ta hial a, chu chu Jehova tih hi a ni. Jehova chu keini tan chuan Awma tihna a ni a. Tichuan Mosia hnenah khan engatinge Pathianin Awma ka ni a inti a? Engatinge Johana chuan awm tawh leh awm mek leh lawhlawm tura ka ni a ti tia min hriattir ve thung kan tih chuan A thusawi tur nehna a inrem avang khan awm tawh leh awm mek leh lo lam tur hriat tir a tum a ni. Tichuan a lehkha thawn thupuan kan han en hian awm tawh thu min hrilh hmasak a ngai a, chutah awm mek a sawi a tul a, chutah lo lam tur a sawi dawn a intih kan hriat hmasak a ngai a. Tichuan a sawi hmasak ber chu awm tawh a nih dawn si chuan a lehkha thawn kan en chuan Efesi Kohhran hnen a ti hian ziak rawh a tih khan an awm tawh dan khatiang khan an awm tawh dan zel a kha a sawi a, chuvangin awm tawh a a lo la ni ta zel a. Bung 12 ah chuan awm tawh a chu a tlipna fel tak a lo siam ta a. Tin, vanah thil mak ropui tak ka hmu a, hmeichhia nia inthuam. Arsi 12 a siam lal lukhum a khum a, chu hmeichhia chu nau vein a sa hram a. Tin, chu hmeichhia nau a hrin chu a ei theihna turin dragon chuan a kah loh ang a, a ti a. Tichuan, Isua pian thu ah a tawpna chu kan va hmu ta a ni. Chu chumi zawhah chuan enge a la sawi leh ang? Awm mek a sawi dawn a ni. Awm mek a sawi dawn avangin bung 12 hnu lamah chuan an hun laia thil awm mek kha a sawi dawn tih kan hriat a ngai a. Tichuan bung 13 ah chuan enge kan hmuh? Sakawlh chanchin kan hmu ta a. Tichuan sakawlh chu bung 13 atanga bung 70 chhungah a sawi ta a ni. Chung chu awm mek anmahni hun chim lai mek a ni tih kan ring kan pawm tur a ni a. Tichuan engtin nge awm mek a nih kha lai thilah khan lo ti leh ta ila. He thupuan chhuah hi engtik kum a ziah chiah nge a nih lo ti ta ila. Patmos thliar kar atanga a ziah a ni a, Patmos thliar karah Johana chu vawi hnih a tang a ni. A tan hmasaka a ziah lo ni ta se AD 72 emaw vel a ziak a nia nga, a tan hnuhnun zawk a ziah nih chuan AD 93 emaw vel a ziak tihna a lo ni leh dawn a ni. Chutiang a nih si chuan awm mek, khati hun lai thil awm mek a kha bung 13 atanga bung 17 chhungah hian a inkhung ta tah chuan sakawlh thu min hriat tir ta a ni. Tin, engatinge hetiang hian a ziah lo ti leh ta ila, a hmanah Mizo ramah mnf kan din a, chu chu dan pawn a hnawhchhuah la ni lova, miin mnf party chanchin chu ram tin an tlangaupuiin unit te dinin assembly te conference te nei mah se a la thiang a ni. Amaherawhchu chu sangkhat zakua 66 March thla ah chuan dan pawn a hnawhchhuah lo ni ta a, tichuan mnf chu misual tih a puan a lo ni ta a ni. Chuvangin man theih a lo ni ta a, lungin a tan theih te a lo ni ta a. Chutia kan ram a lo buai tak khan a kan Mizo tlangval tam tak chu lungin an tang a, tichuan vai ram atanga lehkha an rawn thawn chhuah chuan lehkha thiam hauh lo pawh khan sap tawnga an rawn thawn a lo tul ta a ni. Engvangin nge chu chu sap tawnga an rawn ziah kan tih chuan an lehkha rawn thawn tura te pawh kha en dik a ngai tlat a, sawrkhar pawi a sawi em? A sawi chuan kha lehkha thawn kha paih mai tur emaw lo ni a, chutia an en dik dawn chuan sap tawng thiam lo pawhin sap tawng an ziah tir kha lo tul ta a ni. Chutiang ang chuan Johana chu Patmos thliar karah engvain nge lung ina tan tak kan tih chuan an sakhua kha sawrkharin dan pawn a hnawh chhuak a ni. Mizorama mnf te hmana dan pawna a hnawh chhuah sawrkharin a hnawh chhuah ang bawk khan Kristian sakhua kha dan pawn a hnawh chu a ni. Chuan AD 64 ah chuan Nero Kaisara Rom lalber chuan Pathian a nih a inpuang bawk a, tun hmain Pathian te zinga tel ve an ni reng reng a Rom lalber te hi. Rom mi chuan Pathian tam tak an nei a, chumi an Pathian zingah chuan Kaisara piang kha an be tel thin a ni. Tin, Kristiante chu Juda sakhua emaw tiin a tirah khan sawrkhar khan a hre hrang lo va. Rom sawrkhar hian rorel an thiam a, ram awp te hi an thiam em em mai a. An ram awp chhungah sakhua mitinin anmahni sakhua an biak kha an phal thin a. Amaherawhchu sakhaw thar din erawh chu an awih reng reng lo a ni. Tichuan, AD 64 hnu lamah chuan eng nge an lo hriat chhuah tak? An an hriat chhuah takah chu Kristian sakhua chu Juda sakhua a bet ni loin a han liau a ni tih an an hriat si chuan an sawrkhar dan kha kalh ta phawt a ni. Tin chu bakah chuan Rome khawpui Neron-a a hal takah khan a mang ang a, chutiang anga Rome khawpui a halna chhan kha khawpui thianghlim zawk, mawi zawk, ropui zawk din a duh bawk a. Tin, chung Rome khawpui te a han kang hluah hluah a han hmuh a, hla ropui tak phuah theih a inbeisei bawk a. Chung kawng pahnih avang chuan Rome khawpui chu amah in a rukin Mi tirin a hal a, Amar chu mipuiten an lo hriat chhuah tak si avangin mipuite chu Kaisara lakah an thin a ur a, an phun nawk nawk a ni. Chumi thuah chuan mipuite thin thawi lehna turin kawng dang an lo ngaihtuah chhuak ta a. Tichuan Kristiante chu khawvel hi rei a awm dawn lo a ni. Mei leh katin la hrem dawn a ni tih sawi thintute an ni a. Tichuan, Isua lo kalte hnaiin an hria a, Paula paina lehkha thawnah ngei pawh lo kal hnai maiin a hria, keini nungdama la awm te hi tiin a inziak a, a dam chhunga tawng turah khan a inngai a, chutiangin Isua lo kal lehna kha an ring hnai em em a ni. Chuti avang chuan khawvel hi mei leh kata la tih boral a, la tih chhiat tur nia an ngai tlat a ni. Chutiang zirtirna an lo theh darh tawh bawk si avangin Nero Kaisara Rome khawpui haltua an lo puhna kha an mipuite rilru hruaikawnna turin Kristian ten hei hi an hal a ni. Anni chuan khawvel hi mei leh katin Pathian a la ti boral dawn tih an sawi fo si a, chuvang chuan heng an zirtirna dik lo a hi a mipuiten an pawm theihna turin anmahnin an hal ta a ni tih chu an tlang than tir ta a. Tichuan Kaisara huatna aiin Kristiante huatna chu mihring rilruah khan a intuh lian ta em em mai a, an khawpui haltu, An khawpuia kan avanga an sum tam tak an lo chan tawh te leh miten nun an lo chan tawhna chu Kristiante thil tih ngei nia sawrkhari a puan chhuah avangin mipuite pawhin Kristiante chu an lo haw tan ta a. Chutiang a lo nih si chuan Kristiante chu man tur, lungin a khung tur, tih hlum tur tih chu Kaisara chuan a lo puang ve leh ta a ni. Tichuan, Kristiante chu tih duh dain an awm ta a, chu mi chu he thupuan ziaktu hian Kaisaran a Kristiante nasa taka a tih duh dah a, mipuite tam tak an beidawng tawh a, he Kristian tih duh dahna hi hetia kan han chhiar a, mi rinawmte chanchin chu kan chhiar a, tin, Kristiante pawhin an zinga mi rinawm mi tha te kha An chanchin sawi pawh nuam an ti a, mi tam tak an martar a ni. Nimahselangin, Kristian zawng zawng ten martar te an ngam vek lo. Kristian zawng zawng ten Isua kha an tan tlat chuang lo. Mi tam takin an rinna kha an phatsan ta a, Kaisara biakna chu an lo tan ve ta a. Tichuan an Kristianna chu an phatsan ta a ni. Chutiang ang chuan an ram heng Rome ram chhungah hian Kristianna chu nasa taka nek che pa lo awm ta avang khan Apostol te pawh martarin an thi zo a ni deuh thaw tawh a. Chutia la dam chhun Johana pawh chu Patmos thliar kara tan bawk si chuan Johana tan chuan thil tih tur pawimawh tak mai lo awm a chu Kristiante thlamuanna tur thu han ziah chu a tan thil tih awm tak pawh a ni reng a ni. Tichuan, Kristiante thlamuanna tur leh chu rawm lal ber pawh chu a la chhiat tur thu chu ziak a lo tum ta a. Tichuan, Rom sawrkhar pawh chu a chhia ang a, an lal berte pawh chu an la tlawm ang, Kristianten zalenna an la hmu ang tih chu engti kawnga hriat tir tur nge ni ang? Rom sawrkhar hi a tlawm ang tiin ziak ta selangin, Police an lo en ta selangin chu lehkha chu mipuite hnenah an thawn darh lo vanga an hal nghal ang a, amah Johana ngei pawh chu tan inah khan an ti hlum nghal dawn a ni. Chuti avang chuan heti ang zawng hian thupuan kan tih hi a lo ziak chhuak ta a, chu chu Apocalypse an ti a, chu chu keini tawng chuan a thenkhatin Khuhhawnna tih te pawhin an let a, thenkhat leh chuan laihlanna tih te pawhin an let a ni, Apocalypse chu. Chumi awmzia chu eng nge ni kan tih chuan lehkha ziak dan pangngai hi a ni tawh lova, symbol hmanga thusawina a ni a. Chutiang ang chuan Johana chuan fing takin Pathian thlarau kaihhruainain he thu puan chhuah kan tih hi a han ziak ta a ni. Awle tah chuan Hmeichhe thutna tlang sarih tih te, sakawlh lu sarih leh ki sawm nei tih tein a rawn ziak ta a. Chung sakawlh lu sarih leh ki sawm nei a tia pawh chu han hetiang hian an then tai la. Rom ram chu ram bung sawm a ni a, chu Rom ram bung sawmah chuan lalber aiawh te an awm vek a ni. Tichuan, Chung a ki te chu han ngaihtuah ta ila, chung lalber aiawh a awm te pawh chu chu sakawlh ki chu an ni a, chumi hmang chuan Kristian te tih duh tak laka ram tinah an dap thei a ni. Tin, lu sarih chu tlang pasarih tihna a ni a, tlang pasarih chu Rome khawpui saina a ni. Rome khawpui chu tlang pasarih chunga sak a ni. Chu chuan. Chu tlang pasarih chungah chuan tunge a thu kan tih chuan Rome Imperol chu a thu a, chu chu an lal ber chu a ni. Chuvangin Rome khawpui chunga thuneitu chu Imperol, Rome lal ber a kha a ni a, dictator an nih avangin engkim an thu a ni. Tin, Rome lal te ropui zia chutiang hian lo ngaihtuah leh ta ila, a a khawper upa, Heroda pawh khan Isua lo pian tum khan engtin nge an ti? Nausen kum thum hnuai lam Juda mi chu a that vek mai a, chu chu tun nge pil thei Juda ho zingah tuman an pil lo, sam tur a tia sam mai a ni. Chutiang khawp chuan Rom lal te hi an lal a, an aiawh khawper hotu leka an siam te pawh chuti khawp chuan thuneihna an neih si chuan a lal ber Kaisara phei chu Pathian nih fawm a nih avangin Thuneihna zawng zawng hi a pum hmawm a ni tih kan hre tur a ni. Chuvang chuan Kristiante tih duh dahna chu AD 64 rawn tanin mi tam tak chu martarin an lo thi ta a, chu chuan rinna kawngah mi tam tak an beidawn dan te pawh kan sawi tawh a. Chutiang anga hnemtu nei lo Kristiante a khatianga nek chepa lo awm thenkhat chu lei hnuaite an birua tun thlengin an sul hnu Rome-ah chuan hmuh tur a la tam a, chung chu Catacomb Martyr tih lehkhabu te pawh Zoramah a Synod-in an chhuah a, hmun tam takah chhiar tur te kan hmu a, chungte chu thawnthu mai ni lovin a tak ngei a ni a, an sul hnu ngei pawh a la awm ta zel a. Rome ram chu keini ram nen hian a inang lo va, lei min te a awm ngai lo a niang, lei hnuai a kuah thui tak tak an hre va ni. Chutiang chuan Kristian te chu an an rinna kawngah an zalen lo em em a, Kristian an nih phawt chuan misual an ni nghal ringawt mai a, chuvangin thah te thianga lung in tang tlak an ni a, chuti khawpa Kristian te dinhmun a lo chauh lai chuan tuin nge chutiang chu awm tirtu kan tih chuan Rom Imperol thuneihna chu a ni a, chu chu Kristian tena sakawlh an tih thin a chu a ni. Chu chu a ni, thupuan chhuaina sakawlh a tih hi. Tlang pasarih chunga thu kan tih pawhin Rom khawpui tlang pasarih chungah khan tun nge thuneihna nei? Pope-in thuneihna a nei em? Ti ta ila, Pope pawh chu hlau a bir pawl an ni lo thei lo. Kristian a nih miau avangin thuneihna an la nei lo reng reng heti hun lai hian. Chuvangin Rom Imperol thuneihna chu sakawlh tiin Johana chuan a hriat tir a ni. Chutiang a hriat tirna chhan chu Rome Imperol a ni e, hei hi min ti duh dah tu hi engtikah maw chuan a la tlawm dawn a ni ti tein ziak ta se langin he thupuan chuai vawinia chhiar tur kan nei dawn reng reng lo tih kan hriat a ngai a ni. Vawinia te chhiar tur kan la neihna chhan chu Kha lehkha en diktute khan sawrkhar sawichhiatna a ni tih an hriat theih hauh loh tura ziah a ngaih avang a ni. Chuvang chuan he mi thupuan ziaktuina sakawlh tia a rawn sawi a kha Rom sawrkhar tlang pasarih chunga thu nawh chi zuar ropui tak chu a ni tih hi kan hre tur a ni. Tin Apocalypse lehkhabuina uire a tih hi keini nupa inkara uirena awm ang hi a ni lova, nawh chi zuar a tih pawhin hmeichhe tute emaw inzawrhna thu a ni lova, Pagan sakhua khatianga khawvel mite sakhua zuk sawina atan khan nawh chi zuar tiin Apocalypse lehkhabu chuan an sawi theuh a ni. Daniela lehkhabu te, Ezekiela lehkhabu ah te, Isaia lehkhabu thenkhat hi Apocalypse a ni a, chungah chuan nawh chi zuar tih te a han sawi apiang hian khawvel sakhua an sawi na a ni tih kan hriat a ngai a ni. Tin, uire an tih apiangin heng lehkhabuina uire tih reng reng hian heng Mathaia ziakah te, Luka ziakah te uire sawina ang hi a ni lova, Apocalypse lehkhabuina uire tih chuan thurin dik tak atanga thurin dik lo khawvel mite sakhua pakaina hi uire a ti a ni. Chuvangin Israel te pawh an uire fova tiin an lo ziak thin a, tichuan mipa leh hmeichhia chungchang ni tawh lovin a hnamina milem biakna lama an pakai khan an uire ni thin a ni. Chutiang chuan helaia nawhchizuar ropui tak a tih hian sakhua khami Kaisara Pathiana biak tur a ni tih thurina kha, kha mia kha a thurin zirtirna kha Nawh chi zuar a ti a ni. A mi ngaihna uaiin chuan hnam zawng zawng chu a hrai rui tawh si a, a tih pawh khan chu thurin Kaisara chu Pathian a nia biak tur a ni tih thurin an lo zirtirna khan hnam zawng zawng a hrai rui a ni a tihna a ni. Mi tinin khatiang khan Pathian an bia a, Kristian te chauh khan an be duh lo a ni si a, a be duh lo te chu tlan bova khatianga bih ruk te kha a lo ngai a ni. Chuvang chuan heng kawngah hian Kristian tute emaw va inbel tum hi thil dik lo tak mai leh zirtina dik lo a ni. Tin, Kristian leh Kristian te sakawlh tia insawichhiat tawn te hi Pathian duhzawng a ni lo tih kan hriat chian a pawimawh ang a. Tin, Kristianna chu hmangaihna a ni tih pawh kan hriat a tul a ni. Awle, sakawlh a ni tia chhuttu thenkhatten an rawn chhutna dana chu hetiang hian lo chhut leh tai langin hetiang hian kan zuk hmuh chhuah theih a awm a ni. Thesalonika mite hnena mi thianghlim pawla lehkha thawn atangin Pope hi sakawlh a ni tia rawn chhutna hi an bul tan nan an hmang fo thin. Chu chu Seventh Day Adventist ho rawn tih dan a ni a. Tin chumi han sawi tak a zarah chuan Seventh Day hoina Pope chu sakawlh a ni an tih hi an chhui dan hi chhui dan awm fel thlap mai a tlawhchhan fel thlap neia rawn ti an ni ve tih hi kan hriat pui bawk a. Tin mi dangina sakawlh a ni an tih hi chuan Seventh Day puh dan an lo hre thawi a tikhan an ti ve mai chauh zawk a nia. Seventh Day Adventist hoina an rawn chhukna danah chuan Thessalonika lehkha thawnah chuan dan bawhchhepa boral fapa lo lan dan tur chu Diabola thaw ang zia zel a ni ang a, dawta thil mak tinreng te leh bumna thil mak tinreng te nen a ni ang. Ani chu Pathian ang hial a inchawi sangin Pathian biakinah a thu a tih a kha an han chhui ta tin a hnuai. Chu chuan hun te leh dan te ti danglam ang a lo ti bawk a, chu thil chu an zuk chhut ta a ni. Chumi an zuk chhutnaah chuan Pathian ang hial a inchawi sang chu tunge ni? an ti ta a, Pope hi a ni an ti ta a ni. Pakhatnaah chuan Pope chu Pathian ang hialin a inchawi sang a ni an ti. Enga ti nge Pathian ang hialin an chawi sang an tih kan tih chuan sual te an ngaidam thei a an ti leh ta a ni. Chu chu sual an ngaidam thei a, chuvan Pathian angin an inchawi sang a ni an ti a. Tin Pathian biakin ah thu ang a ti a, Pathian biakin atangin sual an ngaidam thin a ni an ti leh ta a ni. Chuvang chuan a dikna chu tah chuan nghatin an inhria a. Tin a pahnihna ah chuan ani chuan Hun te leh dan te ti danglam ang tih a ni a, dan chu enge a ni? Thusawm pek a ni a, Sabbath serh tur a ni a, mahse Sunday la thlak an ti leh a, tin hun a ti danglam an tih pawh hian ni khat chu ni tlak atanga tlak leh lama chhiar tan Juda ten an rawn tih danah chu ni tawh lovin zan lai atanga zan lai a lo ni ta a, heng te hmang hian Pope niin an lo hre ta phawt a ni. Awle chung an puhna te chu lo chhut leh tai la. Pathian lehkha thuin Pathian biakinn tia sawi hian Solomona Temple kha a ni tih kan hre tur a ni. Ram danga an biakinn reng reng chu inkhawmna in, synagogue, a ni a, Jerusalem Temple erawh chu Pathian biakinn an ti bik thin a ni. Chutah chuan a nih leh Pope chu a thu em han ti dawn tai la, chu mi Pathian biakinn an lo tih thin ah chuan Pope chu a thu lo va, AD 72 ah Rome sorkarin a chhu chhe tawh a, Lal Isua ngeina tan lungin tiang reng reng pakhat mah awm lovang, chutiang ni chu a lo la thleng ang tiin a sawi tawh kha. Chutiang ang chuan Jerusalem Temple Pathian biakinn chu chhut chiah ta ni daih tawh a, heng laia kan biakinn te sawina hi a ni lo. Pathian lehkha thuina Pathian biakinn a tih khan sakhaw inkhawmna mai ni lovin, Jerusalem-a Solomona Temple an sawi na a ni tih kan hre tur a ni. Chutah chuan thut pawh tum se thutna tur a awm tawh lo. Chutia thutna tur a awm tawh si loh chuan Pope chu Pathian biakina thu tia Thessalonika lehkhathawn hrilhfiah nan an hman hi an hriat sual a ni tih kan hre phawt tur a ni. Tin, chu lovah chuan puhna pakhat leh dana ti danglam han tihah khan chawlhni thu a ni leh a, chung chawlhni thu a chu Pope-in a tih ni lovin Pathian remruat a nih zawk zia chu bung dangah kan sawi tawh a, chu chu a ngaithla duh tan chuan hriat turin a awm tawh a, chu chu kan sawi zui lo mai ang a. Tichuan. Chawlhni hi Pope in a thlak a ni lo leh a ni. Chu chu kan hriat chian tur pawimawh a lo ni leh ta a ni. Tin, hun a ti danglam tih hi a nih loh leh zanlai atanga zanlai leh lam ni khat tih hi Pope in a ni rawh se a tih thil avanga tih a ni em mi? Chuvan heng puhna hi puhna dik lova ni tih kan hriat chian a pawimawh phawt a ni. Tin, pakhat lehah chuan he inpuhna hi hetiang hian an chhut leh ta a, Pope chu sakawlh a ni an tihnaah chuan a aia chiang zawka puh dan dang an zawng a, hetiang hian phuahchawp an sawi thin. Pope Lallukhumah chuan Vicarist Filii Dei tih a chuang a an ti thin a ni. Mahse, Catholic Kohhran hian Pope hi englai mahin Vicarist Filii Dei an ti ngai reng reng lo. Chu chu Latin tawng a ni a, Vicarist Filii Dei chu Pathian Fapa aiawhtu tihna a ni a. Pope hi Catholic Kohhranina an tih dan chuan Vicar of Christ an ti a, chu a awmzia chu han ngaihtuah ta ila, A thua chu a danglam ta a ni. Engatinge Catholic Kohhranina Vicar of Christ an tih a chu? Engatinge Vicarist Filii Dei an ti tih a an puh tak mai kan tih chuan anmahni phuah chawp a ni tih kan hriat chian a ngai phawt a ni. Awle enga pawh chu lo ni se, Vicarist Filii Dei tih pawh chu lo ni ta reng sela, chumi an chhutnaah chuan Thupuan chu a, hetah hian rilru finna lan theihna a awm. A number chu mihring number a ni. 600 leh 66 a ni tih thupuana a lo ziah kha zawn chu an tum vang a ni. Tichuan chu sakawlh number chu mihring number chu 666 tiin he thupuanah hian ziak kan hmu a. Chumi chu ti hian an zawng ta a ni. Vicarist Filii Dei tih chu Latin tawngin an han ziak ta a, Rome number in an mil ta a, V chu panga a ni a, L chu sawmnga a ni a, D chu zanga a ni a, khatia han belh thliah thliah khan 661 a lo ni thei ta a ni. Amaherawh chu 666 tling tur a nih si avangin panga an la mamawh ta a. Heta U hi V-ah an chantir a, a mawng lama V chu inpawh a nia, U pawh chu a mawng lama inpawh tho a nia, chuvangin panga an chantir chawp ta a. Chutianga an han chantir chuan 666 chu a lo chhuak thei ta a ni. A ni leh chutia mi hming emaw, mi title emaw han chawh a, a lo chhuak a chuan mi helai thupuan chhuah hian min zirtir tih chu lo chhut ve leh ta ila. Chutianga thil kan chhut dan anga mi sipel atanga kan chhut chhuah tur a nih si chuan Mizo hmingah pawh hian mi tam tak chhut chhuah tur an awm ve tho a ni. A chu chu thu dangin lo dah ta ila, a ni leh a rawn puhtu ber Seventh Day Adventist hi khawi atanga lo chhuak nge a nih? Han ti leh ta ila, Seventh Day Adventist chu America ram atanga an rawn chin chu a ni a, chu chu a rawn din chhuaktu kha tu nge ni? Lo ti ta ila, a Ellen Goldwait an tia chu Negro Peter rawn tih chhuah chu a ni a, tah chuan hetiang hian an chhut leh ta reng a tia khatiang rawn tih chhuah a lo to bul takah chuan hetiang hi a ni. AD 1000 sawmnga vel atang khan America ramah chuan Isua lo kal lehna thu an lo uar tan a, tichuanin, Isua kha lo kal tep tawh niin an hria a, tichuan a lo kal lehna lamah ringawt khan an lo inzirtir a. Amah chu a lo kal leh dawn a ni tih an hriat a, a hnai tawh a ni tih ngawta kha thil tih chianna a awm loh avangin fiah taka mite zirtir an duh a, Bible chu an chhiar an chhiarin a lo kal lehna sawi chian an tum a ni. Tichuan, Daniela bungriat ah chuan thil pakhat a lo awm a, Temple din that lehna kha ni sangkhat leh ni sahnih leh sawmruh. Heta Daniela lehkhabu thu chu han chhiar lawk ilangin an zuk hmu thei awm e. Daniela bungriat atanga he thil hi rawn chhut chhuak an ni a. Tichuanin, Isua lo kal lehna chu mipuite hnenah an zirtir nasat avangin mipuiten an ruihpui tawh a, thil dang ngaihtuah tawh lovin Isua lo kal lehna ringawt chu America ram nitin chanchinbuah te pawh an chhuah ta zut zut a, chuvang chuanin a lo kal lehna hi an ring hnai em em a ni. Tin, chu Daniela lehkhabu ina Temple din that lehna a sawi. Ania kha kumah an chantir ta a ni. Chu chu engvang nge an chantir kan tih chuan Ezekiel-a hnenah khan dinglam delin ni sawmlia mut a, veilam delin ni sawmthum a mut tur thu a hriat tir a. Chutah heta ni ka tih kum ka tihna a ni a ti a. Chu mi atang chuan ni reng reng kha kum a chantir an tum ta a ni. Chutianga an zuk chhut chuan AD 1184 vel chu Isua lo kalna ni tur hun turah an lo ngai ta a. Tichuan Isua lo kal ni tur pawh chuan chhut chhuak ta a, an puang ta a. Tichuan mipui tam tak chuan vah chhuah pui ta a, tah chuan Isua chu chumi ni chuan a lo kal ta si lo va, mipui tam tak an beidawng a, chutia mipui lo beidawng tawh leh khatianga hruaitute zirtirna kha a dik lo a ni tih mite nan an hriat khan inphat mar dan an zawng ta a. Chuta tang chuan William Miller-a te, Ellen Goldwhite te chu mi zingah pawh kal ve ngam tawh lovin kawng dangah mi lovah an haw a, chumi kal kawngah chuan Pi White-i chu a lo tlu ta a, chumi a tluk lai chuan van a lak chhoin ka awm a ni a ti a, chu chu a dik a ni tih tun nge a hriatpui thei? Tuman a dik a ni tih an hriatpui thei lovang. Chutiangin mithi thluk kan tih anga han tlu a, chuta thil ka hmuh chu a tia kha Kristian te inngahna atan a tling tawk lo va ni tih hi kan hriat chian a ngai a ni. Tah chuan hetiang hian a lo zirtir ta a ni. Chutia vana han lak chhuah chuan Isua lo kal ni tura kha an lo chhut sual a, vanah hmun thianghlim a Isua luh ni a lo ni zawk e, a han ti ta a. Chihrang chuan an dawt chu eng emaw ti tih chuan phat marna zawngin mipui an lo thawi a. Tin, chu hmun thianghlim atang chuan khawvel hi an chhinchhiah a, nitinin an record a. Tichuan Pathian chhinchhiahna neitu apiangte chu an lo record zel dawn a ni, a ti a. Chumi Pathian chhinchhiahna chu Sabbath a ni, tiin a lo zirtir ta a ni. Chutiang atang chuan he Sabbath zirtirna leh Pope chu sakawlh a intih zirtirna rawn intan a ni tih hi kan hre tur a ni. Awle, nichina sakawlh number an chhuh dana kha han chhui chiang ve ta ila, a ni lo leh Vicarist Filii Dei chu mihring number a ni em? Lo ti ta ila, mihring number a ni lo. Office a ni, title a ni zawk a ni. Mihring number a ti si, thupuanin chu a dik thei ta lo phawt a ni tih kan hriat chian a ngai a ni. Ani leh Ellen Goldwhite an tih chu han chhut ve leh ta ila, Vicarious Free Day an tih ang an chhut ang kha kan zuk chhut chuan zaruk sawmruk paruk a lo chhuak thei ta. Ellen-ah chuan L a double a chu chu Rome number in za a lo ni ta a ni. Gold chu G-O-U-L-D a lo ni ta, D chu zanga a lo ni a, a L pakhat nen chuan chu zaruk leh sawmnga a lo ni ta, U nen zaruk sawmnga leh panga a ni a, W chu V double a nia sawm a lo ni ta a, heta I pakhat nen tichuan Ellen Gold White chu zaruk leh sawmruk paruk kan lo hmu chhuak thei ta a ni. Tah chuan a ni leh Ellen Goldwhite chu office a ni em, title a ni em tih la, ni lo, mihring a ni. Chutia nih si chuan thupuana mihring number a tih nen khan a inrem zawk a ni tih chu kan hmu chhuak thei a. Amaherawhchu mi kan zung hmuh chu avangin sakawlh a ni kan ti lo. Hetianga chhut hi chhut dan dik lo a ni tih sawifiah nana kan hman duh vang mai chauh zawk a ni a. Chutiangin Mizo hming te pawh hi han chhut teh u, L kha sawmnga nia, D kha zanga nih si a, C kha za lo ni a, khatiang ang zela inchhut kha chuan Mizo hmingah pawh chhut chhuah tur in hmu teuh thei ang. Chutiang ang chu Bible hrilhfiahna atan inngah nan a tling lo va ni tih hi kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Tin, sakawlh chu a hnathawh atangin lo chhut ta ila, enge ni sakawlh chuan a tih tur lo ti leh ta ila, thupuan chu a kan hmuh angin Krista martar a thisen a rui ka hmu a tih a ni a, sakawlh chu Krista ringtu apiang tih hlum mi, that mi a ni tih kan lo hre thei ta a ni. A ni lo leh an an puh tak a, Pope te chu chutiang mi chu an ni thei dawn em? Engtinge Pope ah hian mihring a lo luh theih? Lo ti leh ta ila, Pope a mihring a lo chan theih dan chu hetiang hi a ni. Lal Isua'n inneihna thu a zirtirna ah khan hetiangin a sawi phawt a, Nupui pasal chu dam chhung atan a ni, a nupui emaw pasal emaw dam chhunga midang nen chuan a ui reng a ni a ti a. Tichuan Petera'n Lalpa nupui pasal kawngah chuti taka mipa chan mipa dinhmun a harsat si chuan nupui pasal inneih hi khap ang u hmiang a tih lai khan Lal Isua'n engtin nge a chhan? Chu chu mina zawng te tan tih theih ni lo, a pek a te tan lo chuan mi mi til reh an awm a, nu pum chhunga til reh sa reng a lo piang an awm a, kuta til reh te an awm a, vanram avanga mahni til reh an siam chawp te an awm a, chu chu a zawm thei theiin zawm rawh se tiin Lal Isua khan a lo sawi tawh a ni. Chuvangin vanram avanga mahni til reh insiam chawp a, Khatianga Pathian rawngbâwl tura kha Pathian a ruat a ko reng a ni tih chu kan lo hmu thei ta a ni. Chuvan a pek a te tan chauh lo chuan chu chu tih thein lo, Lal Isuan a ti a. Chutiang anga Pathian rawngbâwl turin nupui nei lo, khatianga awm tur kha Pathianin a awm dawn, Lal Isua khan a awm dawn in tia hriat avangin Petera chhan nan a lo hmang ta a ni. Awle chutiang ang chu an lo awm thei reng em han ti ta ila, Paula chu kova awm lai khan Pathian rawng a bawl a, nupui nei lovin rawng a bawl ta a, chuvangin mitin hi keimah ang tak hian awm theuh se ka duh a ni, a ti a ni. Chuvang chuan Pathian a pek a te chuan nupui lovin rawng an bawl dawn tih min hriat tir. Tin, chutiang ang chuan Paula chuan a lo fuih nasa ta em em a, hetiang hian a zirtir. Nupui nei mi chuan a ti tha, nei lo mi chuan a ti tha leh zual ang, a ti. Chutiangin hmeichhia pawh pasal nei mi chuan a ti tha, nei lo mi chuan a ti tha leh zual ang, a ti a ni. Nupui nei lova pasal nei lova rawngbawlna chu rawngbawlna tha leh zual a ni tih Paula pawhin a rawn sawi zui ta a ni. Chutianga Pathianina a koh te lo chuan hetianga Pathian rawngbâwl chu thil harsa tak a ni. He kan Zoram Kristian ramah pawh hian kan han piang thar hle thin takna a, a kan han thlarau mi viau thin takna a, nupui nei lova dam chhunga rawngbâwl tura inpe thei chu kan ramah hian an vang hle mai. Pasal nei lova dam chhunga khawvel thil te kalsan tura ropuina te, sanna te, in leh lo din ve tumna te nei hauh lova dam chhunga Pathian rawngbâwl tura inpe chu he Mizoramah hian engzat nge lo awm thei ta? Inti thlarau mi hle mai la kan tih theih si loh chuan keini ai thlarau mi zawk an ni ngei ang. Chu chuan Lal Isua'n a pek a ni tan chuan nupui pasal lo a rawngbâwl theih a nih thu Peter-a hnenah lo hrilhfiah tawh a ni a. Chutiang mi lo chu pawpa a ṭan theih loh tih kan hre bawk tur a ni. Tichuan khawvela an thiamna te, an finna te zawng zawng Lalpa tana hmanga mahni tana hmang lova, in leh lo dinna te, ropuina te, sanna te atana hmang lova, Lalpa tana hmang zawkin nupui pasal inena pawh kalsana Pathian tana inpe tura Lalpana kohchhuah zingah pawh pawp a ṭan mai theih lova, chutiang mi sang tam tak te zingah chuan Bishop tu emaw an lo chhuak a, Bishop sang engemaw zat zingah Cardinal a lo chhuak a, Cardinal engemaw zat zing atangin Pope hi an lo chhuak a ni. Chutiang ang mi a nih si chuan Krista martar a thisen a rui ka hmu a tih nen khan thil inzawm thei a ni lo reng reng tih hi kan hriat chian a ngai a ni. Chuvangin sakawl hnathawh leh Pope in a thil tum te hi thil thum hmun a ni lo tih chiang te kan hre tur a ni. Chuvangin thupuan chhuah chuan chu sakawl chu Krista martar a thisen a rui ka hmu a ti. Krista rinna dodaltu leh kaltute an ni a. Chuvang chuan tuna sakawlh tia kan inpuh tawn mai mai te hi zuk ngaihtuah chian chuan thil dik lo tak a ni. Paula min thahnem a ngaih avanga thil dik lo taka mi a puh a, mi a sawi chhiat hi thil dik lo diabola hnathawh a ni tih kan hriat chian a pawimawh em em a ni. Tin thenkhat leh chuan WCC sakawlh a ni ten han ti leh a ni. WCC te chu a. Mihring hming pawh a ni lo tih kha kan hre chiang tur a ni a, WCC te chu pawl hming mai a ni a, chutiang ang chu sakawlh engtin nge a nih theih ang? Chuvang chuan hetianga pawl a thahnem a ngaih thahnem ngaih avanga mite sawi chhiat vaka mi kan la lut a nih si chuan chutiang ang inbumna atanga in Kristian tir chu a Krista hmu tak tak tur chuan hruai an beisei lo. Tin, hmuh pawh a tum theih lovang tih hi kan rinpui zawk a ni. Chuvangin hetiang ang hi ringtutena kan tih dan tur ni lovin he thupuan chuaina a sawi hi hmana an hunlai Kristiante ti duh dahtu Kristian reng reng chu nuai bo thap tuma lei chungah Krista hming hi tih boral tuma Rome sorkharin nasa taka lo beihna kha a ni tih Zuk hre lova Kristian tute emaw, khawih lai a mi emaw, kan han pu ngawt mai te hi chu Pathian a lawm angem? Tih hi kan ngaihtuah tur a ni zawk a ni. Keini aia Pathian tana inpe zawk te, keini aia Pathian tana inserh thianghlim zawk te, kan tluk hauh si loh te, hetiang anga kan han beih chuan Krista rilru a ni thei ta ngem tih hi zawhna pawimawh tak lo awm thei chu a ni ta a. Tichuan sakawlh tih a tute maw insawi tha e, tunlai kan ramah phei chuan a lunglum hlau tih te engemaw mai mai kan inzirtir a, thu tak a ni dawn em heng te hi Krista rawn lan chhan a ni a tling em tih kan ngaihtuah tur a nia. Isua Krista khawvela lo lan chhan zawk a chu mite hnena thu tak hriat tir a, chhandam an nihna hriat tir a tum a ni a. Heng te lo hlau teh reng ila chhandam a nih phah theih dawn em? Lunglum te chu lo hlau teh reng ila chhandam a nih phah thei ang em? A nih loh leh sakawlh chu lo hlau teh vak ila chhandam a nih phah thei ang em? Chu chu kan ngaihtuah tur a ni. Chhandam nih phah theihna kha inzirtir zawk tur a nia. Chutiang anga chhandam nih phahna tur ni si lo, mite ti thlabar leh mite ti chi ai zawnga zirtirna hi Pathian thil tum a ni lo reng reng a ni tih hi mitinin kan hriat a pawimawh a ni. Tichuan, Pathian thil tum zawka chu thlamuang taka kan awm theihna te, hlim taka kan awm theihna te, hmangaihna kan chen theihna te, dikna kan ngaihnat theihna tur te, chung anga cheng tur chuan Krista chuan he mi khawvel hi a rawn pan pan a, min rawn zirtir ta a. Krista ina a puan chhuah ni si lo, hetiang ang mai maia Zoram kan intibuai vel hi vanduai thlak kan ti ni. Tichuan, Pathian thil tum chu tiang hian kan lo chhut leh a, sakawlh hlau reng reng chu Pathianin chhan a chhan dam lovang tih hi kan hriat a ngai ve thung a ni. Engvai nge sakawlh hlau chu chhan dam a nih lovang? Hmanah Greek ramah Israel hote chu salah an tang tawh a, tichuanin Greek lal Antioch-a chuan Hebrai sakhua chu tih boral a tum a, vawksa te ei luih tir a, chu chu sakawlh tiin Daniela chuan min hriat tir a ni. Tichuan, chu Hebrai sakhua tih boral a tum a, Greek lalpa chu Pathiana biak tur tia zirtirna khang anga kha sakawlh chu a ni a. Tichuan, sakawlh hlau chuan eng nge an tih tak? Sakawlh chuan hlau ta a, an Pathian an be ngam ta lo va, chu sakawlh chuan be ta zawk a ni. Chuvain ringtute chuan sakawlh chuan hlau tur a en lo va, sakawlh hlau tura inzirtirna chu chhandamna ata inhnuh bona a ni tih hi mi zawng zawngin kan hriat tur pawimawh em em a ni tih hi kan hre tur a ni. Tichuan, sakawlh leh ringlo an hlau ngai lo tia hla kan sak thin ang hian Kristan thlamuanna ka hnutchhiah a cheu, keimah thlamuanna ka pe a cheu a ti a. Krista thlamuanna chuan sakawlh a hlau angem? Kristan thlamuanna min hnutchhiahin sakawlh hlauin kan thlabar angem? Chuvangin, hetiang ang sawi thintu leh zirtir thintute hian ngun takin an inngaihtuah zawk tur a ni. Chuvangin, mite ti thlabar turin emaw, mite sawi thaih turin emaw, Lal Isua hian tumah a tir lo reng reng a, thutak chhandamna hre tura mi zirtir turin mite a tir zawk a ni tih hi mitinin kan hriat tur pawimawh chu a ni a. Chuvang chuan sakawlh chu tunah hian lo kal pawn se kan hlau lo, kan hlau dawn lo reng reng a ni ange tih tur pawh awm lo anga a lo kal chuan inpuh ngai lo chiang takin kan hria ang. Kristian hmasa ber te pawh khan hei hi a ni tawh mai awm e tih ngai lovin Kristian zawng zawng tih hlum a tum a, a ni rawn lawm tual zawl an mar tar zut zut lai khan sakawlh an hai angem? Hai lovang, hai thein lo. He thu puan chuan a sakawlh a sawi hi Rome Imperial te kha an ni kan ti a, a thil kal tawh a ni tih kan hriat chian a ngai a. Thil kal tawh a nih avangin hemi khawvelah hian sakawlh a awm tawh hauh lovang kan tihna a ni chuang lova. A tlukpui kha khawvelah lo awm leh ta se la, tunge hai thei ta ang? Kristian i nih avanga a thah duh zel che chuan i tan chuan sakawlh a ni mai lo. China ramah chuan Sangha Zakua 52 khan April thla atangin China ramah chuan sakhuain a pawn thuah zial sela chhuak rawh se an ti mai a. Tichuan sakhua chuan lo do ta a ni. Tichuanin Kristian missionary tam tak te chu an chhuak duh lo va ni. Tichuan Catholic missionary tam tak te kha manin an awm ta a, tah chuan engtin nge an ti? Chung ho te chu thenkhat chu an ti hlum ta a, dawtin thubuai an siam sak a, lungin ah te an tan tir a, mi tam tak an mar tar ta a. Khatih lai khan sakawlh chu rin thuin an sawi angem? Sawi tawh lovang. Anmahni Krista an rin avanga rawn ti hlum a, rawn ti thintu chu anni tan chuan sakawlh an ni. Chutiang bawkin Russia ramah hmanah pawh Kristian tam tak tihhlumin an awm. Anni tan sakawlh thuah buaina tur a awm em? A chiang sa a ni. Chutiang Mizoramah pawhin a lo kal leh a nih pawhin i Kristianna kha rawn do dal anga, Isua i rin te a do dal anga, i sakhua chu a paih anga, chutiang anga i tih lui a, an thah duh si che chuan chu chu i tan sakawlh a ni a, hai tur a awm dawn lo reng reng a ni. Chuvan tun atanga sakawlh a lo la kal tak dahin tia lo tlan chhe lawk ang chi te phei hi chu han ngaihtuah teh u. Lal Isua zirtir dan nen a inkalh nasa si. Lal Isua chuan hetiang hian min hriattir alawm. Lal Isua'n, In nunin in chhelin in nunin chhan him ang, tu pawh keimah avanga nun chan chuan chu chuan a hum him ang, a ti zawk a si. Chuvang sakawlh a lo kal hunah pawh tlan che hauh lo, Krista tana ding nghet a, martar tura mi an inbuatsaih laiin a lo la kal mai thei nia sakawlh hi a lo nih tak hlavin tia han tlan che lawk khan eng hunah nge martarna chu a hmuh tak anga Eng hunah nge Krista vain nun a chan veng a, eng hunah khan nge a nun chu a chhan him ang? Chutianga dawi zep tur chuan Krista hian min ti lo va ni. Krista zirtirna a kan luh chuan kan entawn tur chu Krista a ni. Krista chuan tawngkam kha chauhin a thihna kha pumpelh thei tih kan hre reng tur a ni. Chu Lali ni elo an tih lai khan ni lo ve ti se langin engtin nge Isua khan khen beh thei ang? Chu lal i nia lo, an tih khan dawt a sawi thei si lo a, ni e lal ka nia sin, a ti a ni. Chu chu an hnam danah tu pawh lal a insiam chu thi mawlh rawh se, an lo tih ah kha a do dalin a bawh chhe ngei ngei dawn a ni tih Isua chu a hre sa vek. Mahse langin dawt sawi ai chuan thih chu a lo thlang a, tichuan thu dik tanin Krista chu a thi ta a ni zawk a ni. Chutiangin keini ringtute hi phupa la hauh lova thu dik tana ding nghata thih thlenga awm tur kan ni a, chumi a nih loh chuan Krista zuitu kan ni lo a ni. A phatsantute zuitu kha kan ni chauh zawk dawn a ni. Chuvang chuan sakawlh hma pawh hlau lovin kan ding nghet anga a lo lan pawhin buaina tur a awm hek lova, chuvang chuan sakawlh tia kan inpuh tawnna hi thil fel lo a ni a, a tak a lo la hnuah chuan engtin mah i buai lovang, i hrefiah mai ang. Chuvangin i Kristian pui tu emaw kha va puh mah langin puhna dik lo a ni tih nangmah pawh a chiang tur alawm. Tichuan, heng sakawlh thua inhnialna leh inchirhthehna te hi pawl lak tumna avang a ni a, awle mi kohhran a hruai luh tum chu a dik e, kan kohhran an lo lut se kan duh theuh, amaherawhchu thu tak vuanin lo lut se kan duh. Dawta dawt vawn avanga inhruai luh atan chuan mi pakhat pawh lo lut lo tawp se kan tan a hlawk zawk daih a ni. Mi makta duai khat pawh ni se kan hnawl ngam tur a ni. Thu dik vuan si lo a, zirtirna dik lo avanga an lo lut dawn a nih ngat chuan mi nuai khat pawh lo lut dawn se lo kal suh nang ni chu kan duh lo kan ti ngam tur a nia. Chu chu Kristian zirtirna dik tak awmzia chu a ni zawk a ni. Chuvangin henga sakawlh han tih te pawh hi tiang hian fiamthu angreng han sawi ta lawk ila, a mi thianghlim pawla hian zirtirna chu a lo hre tam khawp mai a, engtin nge tih kha nang zawng Pitar te thawnthu mai mai chu duh suang che hawisan rawh a ti a ni. He sakawlh zirtirna hi khawi atanga lo chhuak nge? Ellen Goldwhite, Negro pitar atanga rawn inzi chhuak a ni a, chuan heng hi pitar thawnthu mai mai a ni tih kan hre chiang tur a ni. Chung chu min a awih phawt chuan Paula zirtirna chu a duh lo tihna a nia. Chuvangin pitar thawnthu ah hian kan buai lo reng reng a, tichuan thutak Krista'n a lantir zawkah kan innghat tlat zawk tur a ni. Tin a reng thuin Pathian lehkha thuin engtin nge min hrilh kha? Jerusalem atangin an tan ang, hnam tin hian an thil dar ang a tih laiin America atangin an rawn tan ang a tih khawi lai Bible ah mah chuang lo reng reng a. Chuvang chuan Pathian lehkha thuina min hrilh ang ni lo hi chu kan hnawl ngam zel avang hian Pathian hian lawmthu kan sawi zawk thin a ni.